tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule Supreme Court lamin Sushant Singh Rajput case chui tura thunei na pum hluma pek nu in CBI te chu Mumbai lampanin he hmuna hian finfiana om thei ang te lakhom tur le he thina thlen chan dik tak chui chiang tur hian an la cha meka Social offense te le he nu chui ne thlen chin nga event tu te hian CBI chedwel na zong te le thuthar omang ang te chu kan nga event lo thei si lo August ni somni pathum pathiani thlenga CBI te chetlat na te chu video masalama khan kanon ti chuak to a khani ya ve khan Sushana accountant hlui Rajat Mewati po thu anjot fia le bokani report na tarlan dan chuan Rajat hi Sushana noya thok char china ni a ma se kumin kumtir January thla khan ria chuan a ban sakta ani poisa bo lam chui bing tu enforcement directorate lam po in ani hi thu an lo zot fia to nge bokani August ni somni pali thojan ni khan CBI te chu ahmani lama an local thon ti to na Waterstone Resort a chuan kal le in he hmuna hian ti damna kol tu nia in chal ni pakhat chuan nikum lam khan ni thum lai Sushana alo en kol to ani Mohan Joshi hi CBI lam chuan thu zo fi atanan ko nge bok hei ba ka hian Sushan le ria te he hmuna anom lai khan tunge an mani muturin ronkal ti te po an zot bokani he hmun Waterstone Resort Mumbai a hian nikum lam khan Sushanan ti sa le thlaraw lama damna achan theinan ria nen thlani lai anom dun to ani hemi chungchanga hian Sushana Farnu pasal IPS officer chuan Bandra DCP a complaint thelutin a complaint a chuan depression ane awanga ti dam chuan lamin ria le achung te chuan Khar Resort airport nai taka khan thlathum ngotan da a ti chuan khati lai khan ama le ahnalam chu an control sak vekta ani khata changche khan ani chuan niamlama pan tul bok ni ina ziak hemini vek hian he thina a amazing hlap tu ber ni arin le huat lot na sat pha tak ria chakraborty una pa Shomik Chakraborty po DRDO guest house a CBI te chuan thu zo fe atanan ko bok report chen khata chuan central agency lam hian thu an zo fe turzinga chuan ria le apa Indrajit po an bang big don lawa thu an zo fe turzinga chuan apa Indrajitan Sushana hi damdoi cho in ani hi apechinem ti te Sushana anom lo thuwa le Hinduja hospital a om hial chungchang te chu Sushana chungte lam ashil shelawem ni ti te ani nuk dona he hi chan ya lang chu Vikas Singh KK Singh a lawyer chuan ria pa hian Sushana kha damdoi a cho chini na soya ria ne na nu pa ang mai an chen dun china wang mai khan apan damdoi lo cho vengot hi adik lawani military doctor ani a helam field da hi chuan ani hian thiam chung chuan na nei lo ni na soibok ria soidanin psychiatrist pathum ngot Mumbai mi aron saka ani si chuan tinge apa khan ama thu a damdoi te alo cho vele kher ati ba ka eitur ria te na changaron thleng chin te nen lam chuan arin hel thu a soibok heti lai vekhian CBI officer pani te chuan a tho ni nan Cooper Hospital Sushana postmortem anti na hospital a chuan an kal masakin an duangin chan na an don thatlawa wangin an kal le a he hmuna hian minit som nga vela nom nu in an chwa san le ta ani Vikas Singh Sushana pa KK Singh a lawyer vek chuan interview na ti hian a soya Sushan Khan zinglama ju sa ini chuan a postmortem report a khan langtel tur ni om takania mishing te hi kan thi che hian kan taksa hian na tho to lawa wangin juice kha a in takzet ani chuan report ta langtel ngei tur ani a chu ba ka autopsy report thi hun tar lan tel lo na po ka shingai lo ti in Cooper damdo ina hospital autopsy report ti saktu te chu adem hle bokani heng vela wangte hian social media lama chuan #CBI Grill Cooper Doctors ti te chu alar le hem to hle bok Vikas Singh vek chuan ria chungchang po soin CBI ten abe bo machanga du to kan so nuwa ria po hi thu an zot fia ve ngei do ni mi zong ni na changin fin fia na an la khom nuwa le an du ang to kan nga nuwa ani lam hi an chai ve thungang CBI in thu an zo fia huna zona thang chadu lo le ani vai chuan man ani hun hi a hnai fia to hle bokang ti na tui ni ve le bok heti la hian ria ukil ve thung chuan CBI lam hian an la ko ve lo thu le kauna adong ani phot chuan
zona le chhana session mang tur hian ani le achung te chu anron kal emang Mumbai Police le Enforcement Directorate lama anin lan ang bok khan suang to na lo man ba ka ngai lem lo ative thung nimin August ni somni panga jingkar khan CBI ta chuan hu chuina chan le in avoi li nan ve a siam tu Niraj Singh le a in lwa pui Siddharth Pithani te chu DRDO guest house a vek thu zo fe atanan ko le bok anni pani hi Sushana chen pui te le athi ni po omtlang vek ni ma se boy thak tak mai in hemi te pani thu soya hian in kala omtlat thung chin si a anni pani ba ka hian Sushana charter accountant Sandeep Sridhar ba ka a manager Dipesh Sawan po thu anzot fia ve to bokani Times Now in Sushana chung ko chian nai tak pakhat an kom na chuan Sushana aboral nu rei vak lo anni lampo an ba thlen ve to nu chuan Sushana in lo apui te ho chuan engma thleng lo ang mai in chauka arongan lo bol vela khathil thleng khan an mani ya danglam na reng anei lo ni na soya hei ba ka hian Siddharth Pithani an achung ten luang la thaturin minti ati kha do dani ati bok report in Tarlan dan chuan DRDO guest house a hian Mumbai senior police officer pani po an kala ma se an omrei lo thung nimin vek khan avoi thum nan CBI te chu Cooper hospital a an kal le a hemi nu hian Bandra police station a an kal le bokani Republic TV lam chuan nimin vek khan sting operation nein Cooper hospital a an vakala he muna hian thil makdeu mai an vashetlat hedam doina security duty chuan CBI team te chuan appointment engma an nei lo wangin statement an la theilo ni na soya CBI te chuan tun thla ni somni paruk le ni somni pasaria che hian statement te record tur hian appointment an nei ati a chu ba ka doctor Sushana autopsy report siam tu po kha achol ria kan ho tu ten media lama thok te hi bia kan phal lo tin an thu pek chau kan zom chin ati a chu thu pek chu engti ka chwa nge tia zo na chu nili ninga vel liam ta CBI team te ho an lo thlen vela chang khan ani media te hi kan bia ani chuan kan na atanga suspend ngal kan ni ang tin tuna hian damdoina office staff che an oma doctor an omlo ati bok ani ba ka hian ruangan da leilok na huna attendant anga thok ruaren chuan Mumbai Police ten riale achung ten Sushana ruang an huna tur khan an puyani achan chu ruang an hmu tir lai hian police te chu an tel ve nge chin chutiang chau chuan hmu tir phalani khamini khan ke chu ko omlo ma se document a ero ka signature chuang thung achan chu doctor te thu chua kani ati ve bok heti lai hian Sushana autopsy report lamzir chiang tur AIIMS lama changa forensic expert rual omna te chuan media zona changin nimin khan autopsy report chu anjir chianga ti chuan chu ta tang chuan an thil hmu chu ang te chu tun kar zir top ni August ni somni pariat hian CBI hne an hlanang tin henga an mamo tur ang te postmortem report le achul dang te chu AIIMS team te hne na hian thochan ni August ni somni palitlai khan an lo thon fel to bokani hemi chungchanga hian Sudhir Gupta Forensic Department Chief chuan soin tual thana ani theim ti hi kan en dikanga thil ni thei zong chu kiltina changin kan en uluk le ang ati a kha thina thlenna hmun kha khoi dang lam nual ani to awangin chu chuan forensic examination ti konga po har sadna chiam ngei do ni na soibok heti lai hian Sushana chung ko chan nai tak pakhat chuan mani loka tunge niang le tia kan lawin rin siak lai Sushana boral ni police wal chup kara po zalen taka kot vela tei kwal hai thei mai meche pakhat korban bul avar le apola chial in bel le ki korvut bak rong ha mas strength la chu radika na halini Struti Modi boss ria in Sushana building a kaltura atir ni na soive boka henu hi khamini khan Sushana manager Dipesh Sawan nen anin belai video ate la kania tin khati lai khan Dipesh chuan rinhlelhawm takin bek duma khai kwal reng mai bokani kha ole khati chin kha tunchumata na ganon ti chwale thei chin chu nile ri mai se lepeka a ai kim changjok nen kanon le thuayang chumi ma chuan in zawain ni man nuam mangcha mutui vek ule